kum sang ni som thum pakua ani a khovela mihring an tam em awang chuan khovel chu din hun hlo om taka ading ta chuti lai chuan iwen chuan ramtin hena thu chhuah siamin ramtin te chuan an population chu 5% a tihniam turin thu chhuah siam tarup maile chu iwen thu chhuah chu USA chuan kalpui ve in operation an nei ta chu an operation ming chu the thinning ti ani chu operation a chuan school no pang de chu kumtin exam ma chon ti ani a fail piang de chu drug manga chiwhlum tur ani Laina Michaels lo langa Simon lekha azir tir meka Simon chuan equation frang te athiam theilo hle a Laina chuan lens pakhat mita vo tur chu pe in Simon in chu lens an vo chuan met problem frang chu olsam takin athiam theita Texas a governor chenna lo langa governor fapa hi Edward Blake Redding ani a Blake chuan zana chuakru in abialnu Eli Harper nen hun an mangmeka atuka thinning exam an nei tur an hupur ziate soive in chuti lai chuan apa guard localin Blake chu apa dean officer ruai tadai moini dean chuan afapa atuk maya exam nei mai tur chu abialnu ne na an lo chuakru amu chuan alung oi lo hle a afapa chhuah chana abialnu Eli chu amo pu mia mai ani exam hun alo thlengta zirlai de chuan security checking paltang turin anin line meka laina le athian pa kelan ut po exam turin an telve ani zirlai pakhat chuan abana enton tur alo ziak rureng moya chu guards ten muin an man chiang hle Blake le abialnu Eli te chuan exam tan ma chuan ain mu top na tur ani thei ti hria in ain ko avong mai reilo te exam tan anita darkar hi chung hun an neya laina chuan olsam ti takhian azo thuaya athian pa kelan ero chu abuai ru hle exam anzo felta zirtir tuin result lo puangin a fel ta ming alolam chuak lo lawa no pang te chu an hlau thong le a then khat chu tlan chiat tumma se thuan tlan man lo chiang kher mai vanei thak takin laina kelan le Blake te chu an pasa an lom em rualin atopa a fail jinga Blake abialnu Eli ming an lo lam tel veta an ma ang hle mai Blake chuan man mo taka apa phone thuain Eli chantur chuan angena apa chuan dan chu tu tan po pumpel theilo ani thu a lo changin Eli chu a chan thei bik lo thu alo hrila Blake chuan mang ang takin ama ngein chan chu atum ta a ma se Blake chu a hlo cham chiang le kum aliama laina chuan a unaw nu korini atuk maya thinning exam ma chon mai tur chu halo boi pui hle a Mrs Bars no langin laina chuan a unaw nu exam tur awanga alunga em thule a boi thu te lo soi borin Mrs Bars chuan alo hnem ve mol boka Blake lo langa video ma thu in apalaka phubalak nan exam huna adik lo hlir azia tur thu alo record ve mek boka test ni ania kindergarten a laina chuan a unaw nu korin atha a korin te chuan video animation mangin exam an nei don ani vanei thak takin korin chu a pass ve hlau laina le kelan chu an exam ve meka exam an zo chuan
Blake a fail ve ta governor in chu thu a hriat chuan test manager Mason King a phone ngal wata afapa Blake chu pass tir turin ati ani Mason chuan laina le Blake a result chu thlak thlengin laina chu a fail tir ta result an puanga laina ming a fail jinga a han puang chu mak an ti hle a Mrs Burst chuan guard nena chuan laina chu a student jinga po athiam berani thule system lama diklawa om arin thu alo hrila ma se result chu final ani to wangin thlak thei ani to lo thu in guard chuan alo changa ti thei dang om to heklo le Mrs Burst chuan a key card chu laina pe in tlan chuana hun anei theinan ati ani Blake a pass awanga makti em a hoi kualin chuti lai chuan midang de chuan an pass lomin an lo lam hut huta din chuan president ni tumin alo campaign ve mek boka ammalak na awangin ramza somkwa paruk jinga zirna nei thaber an ni thule crime rate po za asom ni paruka atlak niam to thu asoilai chu Blake chuan TV tangin alo ena Blake chuan tlan chuana hun rem chang ani ti hriain guard pakhat lo om chu tukjalin control room a aluta a chuti lai chuan laina le zirlai dang fel te chu room a hroilutin lethal injection anti na room a an pan pui meka chuti lai chuan Blake chuan control room atagin light alo ti thima school pumpui chu athim ta vek mai chu rem changa la in school no pangte chuan tlan chu an han tuma ma se an hlo cham chiang kher mai laina chuan Mrs Burch ki kat pek mang chuan room chu hongin atlan chuak thaya Masonan no pangte an chiar le chuan laina kim lo ti hria in rang takin guard te azon tir ngala Blake le laina chu in mu in result a thil diklo om an ringa la chulai ven ta tang chuan kal zelin server room an po thei chuan an result chu en thei a in ring ani power chiat wanga school lockdown ani thu newsa an pun tak duma chuan dina po aboi hle Blake le lainai po kal zelin vanduai thak takin Blake chu atlapal hlau maya a hnuai swimming pool a chuan tlalutin laina po azuang thave ngala Blake a bula zu khen chuan Blake chu alo thoto lova laina chuan la chuakin thei topin CPR tenen tangkopin Blake chu a chan chuak theita ani venta abok chuan lut le in server room an va thlengta kongkobola chuan guard loading in vanduai thak takin laina chuan a key card chu a thlo palle ta hlo mai chu key card tel lo chuan server room an lut thei don lo ti an thria a science lab a kalin magnet manga key card chu lak chho an tum le don ani science lab atang chuan Blake chuan thom lo siamin guard chuan thom chu fia turin avakalta a chuti lai chuan laina chuan magnet mang chuan a key card chu alo khai chho ve mek boka guard pakhat hian a hrui chu lo man thutin vanei thak takin chu guard chu Blake alo ni khatia guard in Blake a fia tura avakal khan Blake chuan lo vathlu in kha guard thom hno kha alo hadai mai hi alo ni a laina in key card anei chu an hre chuak ta Masonan chu thu alo hriat chuan teacher jinga key card petu anom ti aring thiam ngala teacher de chu ko khomin check atum ta ani Mrs Burch chuan teacher jinga pakhat chu lo fiamin a hriat lo line a key card chu aruk sak zawa check na a him pha ta hlau ma se alak sak pa chu Masonan ring hlenin laina omna azota asoi sata hrep mai atopa laina chuan server room chu athleng theita key card mang computer chu an tinunga ma se password alo om thla lavatin kelan chu hack turin an tia vanei thak takin kelan chuan alo hack thei maya laina chuan result chu ain ta 98% mu in a faila
Blake chuan 15% mo in a pass thung result dang enzelin Eli chuan 88% mo in a faila aya mark niam pass tier ani thung chu grade system chu governor in adu sak zonga piang ati pasa adu sak lo zonga piang a fail tier ti a hrechuak laina chuan grade ti chingpen chu thala in kelan athon le ngala chuti lai chuan power supply lo om thutin mason chuan server room a laina om ti a muthei laina po chuan an muthei don ani ti a hria server room chu a chhuah san vata ma se mason chuan aron nang ching man Blake ati an lo lang le a Blake chu god thuama in thuamin naupang an ti hlum tu ruma an da chu god pakhat hne na chuan hruai chuak turin an ti a ma se god chuan lo du lovin a in sual boya Blake chu hriat chu anita kelen laina message a hmu chuan mak ati hle a news channel a thon ngalin news a an puang ta chuai mai video leak out awang chuan din chu an party leader in a call ngala presidency candidate atanga in hnuk doktorin ati ngal din chuan press conference nain fail zinga afapa atelawanga ti ani thu in aloin soifia ve mek boka chuti lai chuan mason chuan din chu lo callin student ti hlum tura an khung te chu ati hlum don nge don lo alo zota din chuan lo phal lovin a fail dik tak chia ti hlum turin alo ti a chung zinga chuan afapa Blake po atel ve ani ti chuan laina le school no pangdang pass ho te chu chhuwa ani a fail dik tak ho te chu drug manga chi anita laina chuan a unaw nu Corinne le Mrs Bors te chu mo in lung chetakin ain ko vong mai ne dar karai lo te hnuwa zirlai drug manga an chiu te chu elevatora le hnuaya an phur thalai hi alo langa chung no pang te chu sleeping drug mangin an lo chiu hi alo ni a no pang te an lo har chuan mitam tak na thok mur an hmu chuan mak an ti hle Blake chu hoi kolin chung na thok ho zinga chuan a bial nu Eli po chu a hmuwa chu mun chu tech company Asuru Global bung rosiam na mun alo ni omzia chu naupang exama fail dekha ti hlum lavin chuta chuan an lo chhor thin hi alo ni a an ram sarkarin free labor anei thena na arwa manaten om tak alo ni reng mai